HMCF Online Devotion hmangtu zawng zawng te in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk vek a che u. Vawiin kan Online Devotion atana kan thupui tur chu tih tak zeta tawngtai a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Mathaia bungruk Chang ruk. Nang erawh chu i tawngtai hunin i pindan chhungrilah lut la, kawngkhar la, i pa a ruka awm hnenah chuan tawngtai rawh. Tichuan i pa a ruka hmu thintu chuan a rawn ang che. A thu Lalpan malsawm rawh se. Kristiante chu kan naupan tet atangin tawngtai dan kan inzirtir a, kan nunah tawngtaina pawimawh zia leh hmun a neih len zia chu kan hre theuh awm e. Kristian Isua ringtua inchhalte chu nitinin kan tawngtai thin ngei ang a, kan tawngtai hian kan chham liam puat nge tih tak zetin kan tawngtai thin tih te hi in enfiah ila. Tawngtai hi Pathian nena inpawlna pawimawh tak a nih avangin Lal Isua pawh khan a ngai pawimawh em em a, Bible-ah pawh a tawngtai nasat zia kan hmu thei a ni. A zirtirte leh amah zuitute pawh tawngtai turin a fuih nasa hle a. Chuvangin a zirtirte pawhin tawngtai dan min zirtir rawh an ti hial a ni. Tawngtai hlahthlam lo tur kan nihzia chu Luka bung 11 chang kua leh chang sawmah chuan heti hian a inti a, Chutichuan ka hrilh a che u, dil ula pek in ni ang, zawng ula in hmu ang, kik ula hawnsak in ni ang. A dil apiangin an dawng thin a, a zawng apiangin an hmu bawk thin. Tupawh a kik chu an hawnsak dawn a ni. Tiin Lal Isua khan min lo tiam tawh a, Pathian chuan kan dil hma pawhin kan mamawh te chu a hre sa tih chu kan hre vek ang. Mahse, kan mamawh a hria tih avanga a hnenah kan thlen loh chuan min tihsak chuang dawn lo va, a chang phei chuan kan dil reng chung pawn min chhan loh chang a awm thin a ni. Tawngtai chhanna kan hmuh nghal loh pawhin bang lova tawngtai tur kan ni a, chu chu hmeithai leh roreltu tehkhin thuah khan kan hmu thei awm e. Kha roreltu Pathian pawh ṭih lo leh mihring pawh pawisa lo khan hmeithai ṭanpuina rawn diltu kha vawi tam tak a hnawl a, a tawpah chuan he hmeithai hian min tihbuai zel ai chuan tiin a pui ta kha a ni a. He hmeithai hian beidawng lova a dil fo avang khan a hlawhtling ta a ni. A mithlan, a chhuna zahna autute chu Pathian chuan a chinfel sak thuai dawn lawm ni? A muang chang dawn em ni? Ka hrilh a che u, a rawn chinfel sak thuai ang, tiin Lal Isua chuan he tehkhin thu hmang hian amah zuitu Kristiante chu beidawng lova tawngtai fan fan turin min lo zirtir tawh a. Kan nitin nun. Kan hnathawhna leh zirlaiah te pawh harsatna leh buaina tam tak kan tawk thin ngei ang. Chung hunah te pawh chuan Pathian hnena kan buaina te tawngtaia kan thlen pawha chhanna kan hmuh mai loh chang te pawhin hmeithai nu ang khan beidawng mai lovin amahah rinna kan nghah a, kan harsatna te kan thlen zel chuan a tawpah chhanna kan lo hmu ngei dawn a ni. Chutih rual chuan tawngtai hi formality a ngai lo ila. Pathian nena kan inzawmna tihnghehna zel a ni tih hre reng zawk ila, thufing pawhin kum za dam tur angin hna thawk la, naktuka thi tur angin tawngtai rawh a tih ang hian keini pawn tawngtaina atan kan nitin nunah hun bil insiam sak ila tih tak zeta kan tawngtai chuan Pathian nena kan inkar a lo tha zual zel dawn a ni. Pathianin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se.